Pasaltha Chawngvawra then sawmthumna ziaktu Chawnga Hmar. Khuangsi Lal inah chuan Tatzawl khaw tlangval la dam awm chhunte chu an pasaltha ngam tawna ho chuan an thingthi thap mai a. Lalrumvunga chuan, Tunah hian in nunna hi ka kutah awm tiin hria em? Engvanga min bei ngawt nge in nih? Tiin an zawt a. An pasal tha ngam tawna tawng hma chuan tlangval pakhat chuan, Phuba lak kan duh a ni. Kan hlawhtling hman thelh nghe nghe nih kha, a lo ti mai a. Lalrumvunga chuan, Eo, i van tawng huai salh salh ve le. Engvanga ka chunga phuba lak tum ngawt ngei nih le? Ti an zawh leh chuan Tatzawl tlangval ho chu an ngawi ran mai a. Khuangsi Lal Rumvunga thinrim chuan, In tawng duh dawn lo maw? tih pahin tlangval pakhat beng chu an hlep hlawk mai le. Kal zui zela tum lai chuan upa te chuan an dang hman hlauh a. Chutah Khuangsi pasaltha Rozika chuan, Engmah in sawi dawn lo a nih chuan kan tan tangkai na in nei lo ve. Kan tihhlum cheu ngai dawn a ni. Thil awmzian sawi erawh chuan a chhan a zirin kan dam hlauh thei cheu a ni. An tih chuan Tatzawl tlangval pakhat, Lalin a beng a hlehsak pa chuan a beng hup ngaih ngaih pah hian, Kan lal thupek a lo kal kan ni, a rawn ti ta. Tlangval bawk chuan, Thi leh dar tam takin neih thu kha kan lalin lo hriatin neih theih dan a ngaihtuah ta a ni, a ti leh ta. Rozika chuan, Tunge kan lal ro chungchang chu hria lal hnenah chuan sawi a? An tih leh chuan tlangval pakhat chuan a bul a ṭhing ṭhi ve tho tlangval pakhat chuan en in, Ani hian a hre vek a ni. In lal ro chungchang pawh a pa hian lal hnelah in hausak zia sawi ṭhin a. An tih leh chuan Rozika chuan Tatzawl tlangval pakhat chu han tlawh thal tawp in, Kan lal chungah eng hem nge thlak i tum a? tiin a vau ta. Tlangval chhuat a let reng chu rawn tho chhuakin, In hre duh maw? Engkim ka hrilh ang cheu. He khawmi leh sa hi ka ni thin a, ka pa chu sawn tual a ni. He khua atanga hming chhe taka hnawh chhuah kan ni vanga phuba lak tuma lo kal kan ni e. In lal kha thah ka duh a, mahse kan pasal tha te chuan kut thlak an rem ti si lo. Hming chhe taka min um chhuah rah chu in la seng ve khawp ang, a ti ngal ngal mai a. Chutah Khuangsi Lal chuan dam thluam hian, Tunah chuan engkim a chiang ta, Sawntuala fapa mawi nia, kan khua min tih hmingchhiat avang leh run ka tawh phah ṭhel avanga hnawt chhuak cheu ka ni asin, in nunna ka zuah kha lawm hle ta cheu le, an tih chuan chu tlangval chuan, I khua leh tuite pawh i hum ngam lo a nih kha, Kan unaute thil ti vanga kan vaia ram palai lenga vak vai tura min hnawh chhuah kha a tul kher em ni? A la ti zat zat mai a. Lalrumvunga chuan, A tul a ka hnawt chhuak cheu ni mai lawm. Pawisawi lo kut thlak tur leh mi ro chhuhsak duh mi tenawmte chen nan ka khuai ka phal reng reng lo, a ti leh ta. Sawntuala fapa chuan, Ka unaute thattu kha min hrilh thei em? He khaw tlangval tu pawh ka unaute thattu kha chu damin ka chhuah hauh lo vang, a lo la ti a. Sawntuala te hi a fapa ten Vawra u Ramliana te Hliapui Lal fapa ral tur an kal lai khan lo lam bunin Ramliana tih loh midang zawng kha an that vek a. Kha thil avang khan Khuangsih Lal hian a khua atangin a hnawt chhuak ta kha a nia. Sawntuala te chhungkua hi Tatzawl lamah lutin an inbeng bel a, Khuangsih khaw chunga phuba lak theih dan chu an zawng reng a. A tawpah chuan Tatzawl lal hnenah Khuangsih lalin ro a ngah zia te sawiin Tatzawl lal chuan Khuangsih lal chu a awt ta hle mai a. A pasal tha te tirin an lal ro chu va chhuhsak turin a ti a. Sawntuala fapa pawh hi huaisen tak niin a ute avanga Khuangsih lalin a hnawh chhuah kha A tuar dam thei tlat lo mai a, phuba lak ngei tum a lo kal tel ve pawh a ni. Thil awmzian hriat vek hnu chuan Khuangsih lal leh upa te bakah an pasal tha te chu an thin a rim em em mai a, tat zawl khawrun tura an tlangval te tirh mai chu an duh rum rum a ni. Mahse lal chuan hna tul lai nih vang le. Furuah tui tlak lai ni vangin favang aw lena ngaihtuah that leh chu a duh zawk a. Lalrumvunga chuan Sawntuala fapa hnenah chuan, Tunah chuan nungdama zuahna chhan tur che ka nei lo, sawi duh dang te la nei em? A han ti chang rut mai a. Chu pa chuan, Ka unaupa thattu hmel kha min hmuh tir la, chil tal ka lo chhak khum ang e, a la ti cheu mai a. Lal chuan, I u leh thiante thattu kha kan khawmi leh sa te an ni lo va, mahse vawiinah hian kan zing an lo tel hlauh mai, tiin Vawra chu an en a. Vawra chuan Sawntuala fapa Neihlala hnenah chuan, Tlangval, i u te thattu chu keimah ka ni e. I u leh thiante kha ka thah vek chu ni lo va, Anmahni leh anmahniin in it sik avangin an inbei a, tah chuan pahnih khan thi a ni. An tih chuan Neihlala chuan Vawra chu chil an chhak khum that pah hian, Thi rawh, phuarin awm lo ila zawng ka sat sawm vek ang che, a lo ti a. Vawra chuan, I u te phubai lak duh vanga i nun naihloh ve kher hi tul lo ve, a lo ti liam mai a. Chutah Lalrumvunga chuan Neihlala hnenah chuan, Tunah chuan kha i hmu ta a, i lung a awi tawh em? tih an zawh leh chuan, Lalpa, khawngaihin, ka u thattu beih theihna hun remchang min siam sak ta che. Ka chak ta lo a nih pawhin ka lu chu in la tho dawn a, thlamuang takin ka thi thei dawn a ni, a ti leh ta. Mahse Lal chuan, Duhthlang thei dinhmun a i ding lo ve. I chunga ka rorelna tur hi lawm takin pawm la tawk mai, a tih lai chuan Vawra chuan, A, Lalpa, a nunna i laksak dawn tho tho chuan a duhzawng tihsak chu a tha ka van ti em? Min hmachhawn chak a nih chuan ka inpeih reng tho a, a lo ti mai a. Vawra, i chiang maw? He thil avanga i nunna in a tuar a nih ngat chuan i thisen mawh hi ka phur ngam dawn lo a nia, a an ti a. Vawra chuan, E, Lalpa, min ngaihtuah suh, a lo ti mai a. Chutiang a nih takah chuan Lalrumvunga chuan Neihlala hnenah, Umm, a tha e. I duang chu i hmu dawn tihna a nih hi. Theihtawp i chhuah aniang chu, han tiin Vawra leh Neihlala chu Laltuala chuan inbei turin an inruahman ta. Neilala chuan phaw leh fei hmanga inbeih a ngen avangin Vawra leh Neilala chu Khuangsih tlangval te chuan phaw leh fei an pe a. An inbeih dawn chuan Lal chuan, Helai hmuna awmte hian min hriatpui ula, he mite pahnih chungchangah hian ka kut ka sil e. An duhthlanna ngeia inbei an ni tih hi min hriatpuitu chu ka pasal tha leh ka khaw mipuite hi an ni. Han ti dap dapin An inbeih hma chuan Hranghrima chu lo kal a. Vawra, hetia tih kher hi tul lo a nia, a rawn tih leh chuan Vawra lah chuan, Ka pa Hrang, min ngaihtuah suh, tiin Laltua lam chu pan ta. Khuangsih Laltua lah chuan mipui an tlim hmur tawh mai. Vawra te inbei tur chu a chak zawk tur an inrin siak laih laih a. Vawra leh Neihlaia chu Thaw leh fei keng chuan Laltuala inhmachhawnin Vawra chuan Neihlala hnenah, Tlangval, hetiang thil hi tih kher a tul lo a nia. Ka chunga thil tisualtu ni lo chu tumah kut ka thlak ngai lo va, a'n tih leh chuan Neihlala chuan, Ka u te kha an inring lo lai kap hlum a ni. Tunah chuan ka inring lai ngei hi min thah han tum chin ta che. Ka thah hma che chuan ka chawl dawn chuang lo. A lo la ti salh salh mai a. Vawra chuan, Eh, a nih chuan ka duh loh ber mah ni se ka ti ngai dawn ta a nih chu. Inring rawh le, tiin Neihlala chu a pan phei ta. Neihlala pawh chuan, Kha le, mi dawi zep pa, ti tuar pa chuan Vawra chu fei a chhun fuh ngei tum chuan a rawn bawh chilh a. Vawra chuan fei chu a phaw lo la perin Neilala kaihza thlep hnawk khawp chuan a lo hlap a. Neilala pawh ṭhing ṭhi hnawkin mahse rang tak chuan a tho leh a. Vawra chu rawn beih chhunzawm leiin chhun tum ni awm tak hian a fei chu an lek phei a. An inhnaih ta maw tih chuan rawn bawh phei thutin Vawra chu a phawken chuan a nawr chilh rawp a. Vawra pawh hnung lamah chuan a pe tek nawk mai. Chu hun remchang chu chuin. Neilala chuan Vawra chu chhun tlang pawp tumin an zuan leh a. Mahse Vawra chuan fei chu lo bumin a na thei ang ber hian Neilala phaw chu lo nek bur mai. Chutah zawng Neilala chu tluk khu luiin Vawra chuan, E, a tawk tawh viau lawm ni? I nunna i hlut a nih chuan i inpe thei tho a nia, a lo ti leh a. Mahse Neilala chuan inpe mahse a thi dawn tho tho a hriat avangin Vawra chu a beih chhunzawm zel a. Vawra chuan a kut zal a pawi khawih miah lo tu han tihlum ngawt mai chu a duh loh deuh avangin bei let duh vak lo chuan a lo inveng vel mai mai a. Thinrim lutuk phubalak chakna kha avanga huaisen leh chak ta riau a inngai Neilala tan chuan Vawra chu beih mi ni lo a ni. Chutia a tlawm zawk nih tum lova an inbeih ngat ngat hnu chuan Neilala chu a thi seng sung tawh mai a. A chauh pawh chau viau tawh mai. Vawra chuan a tawp nan ti ni awm takin, Tlangval, hei bak chu insasengna hun ka siam sak tawh dawn lo che nia, an ti leh a. Mahse Neilala chuan tawng pawh tawng tawh lovin Vawra chu a rawn beih chhunzawm miah miah mai. Neilala beidawng chuan a tha tawpin Vawra chu thah ngei tumin a fei chuan a khawh ta thut mai. Chu zawng Vawra pawh a va che sual teuh teh reng em. A phaw chuan lo dang tleu hlauh lo se zawng a dul nemah fei chu bur ngei ang le. A fei ber a khawh chhuah takah chuan Neilala chuan phaw chiah a keng ta. Vawra pawh chuan a fei ken chun paih ve nghalin Neilala chu phaw nen a pan phei ta. Vawi leh khatah han bawh thutin phaw leh phaw chu a inkhak ri bur mai. Neilala chu hnung lama tlu nghal dawr a. A rawn sutu tha pek chu a nat em avang leh a chauh tawh deuh avang chuan thaw pawh tho thei lovin a tal a tal mai a. Vawra pawh chuan bei zui tawh lem lovin lal lam chuan hawi a. Lalpa, ka chunga thil tisualtu pawh ni lo hnuk han chhah ngawt mai chu har ka ti deuh a ni. In duangin a chungah hian ti mai teh u. An tih leh chuan lal pawh lo bu nghut nghutin neih lal a tlu reng chu khuang sih tlangval te chuan an hnuk sawn ta a. Mahse, mipui awmna lama vawra lut dawn chiah tih chuan leikapuian an phuar beh mek ta zawl pasal tha ngam tawna chuan. Mahni tum tawk te i hriat ve deuh tur a nia, a rawn ti leh ta tlat mai. Vawran a chhan hma chuan Khuangsih pasal tha Rozika chuan, I ngam a nih chuan kei ka awm e, a lo ti a. Mahse ngam tawna chuan, Lalpa, a ni saw beihna hun min siam sak teh, tiin Vawra lam chuan en a. Lal chuan, I duhthlanna a ni alawm, engtia hmachhawn ngei duh a? Lo ti liam maiin ngam tawna chuan, Mipa leh mipa chu chem sen ngatin le, a lo ti a. Lal chuan Vawra chuan enin, ani chuan a pawm tih hriat nan a lu lo bu nghat nghat a. A ral beih dan an hmuh vek tawh vangin Khuangsih Lal chuan Vawra chu chak zawk tura ngai nghal hmiah mai a. Tichuan, Khuangsih tlangvalte chuan ngam tawna chu Laltualah rawn kai thlaiin a kut phuarna te chu an phelh sak a. Chempuian an pek chuan Vawra pawhin a phawken lai chu dah thlaiin a chem chu a lek ve ta. Tatzawl pasaltha ngam tawna hmachhawn tur chuan a rawn phei leh ta chhet chhet mai. Ngam tawna chuan, Mahni ai chak lo zawk i beih ang ngawt kha chu ni dawn lo a nia. Ka inring lo lai min bawh thutin min hne ni mai a. Tunah chuan chem sen nen tunge ding chang zawk kan hria ang chu? A lo ti tun tun a. Vawra chuan, A chang chuan kan nun humhim nan leh hun tha zawk kan hmuh theih nan kan tlan chhiat te hi a ngai ve thin a. Tunah pawh hian i duh phawt chuan i insaseng thei nia. Kha i hmai te kha vung luk mai a. Mi hliam tawh hnu hmachhawn chu ka duh hauh lo mai, a'n tih chuan ngam tawna chuan nui hul hakin, Tat zawl sakei hliam hlauhawm zia hi i la hre lo a ni. Kha, lo inring rawh le, tiin Vawra chu sah hlum ngei tum chuan a'n zuan pawp a. A chem chu dinglam zawng chuan an vai kual pawpin Vawra pawh a lo hnung tawlh zawt zawt mai. Ngam tawna chuan. Ekhai, i huaisen viau a maw tia? I tawlh duai duai mai le. Chem sen chu i tawn ngam meuh nang e? A'n tih chuan Vawra lah chuan engah mah ngai lo tih hriat tak hian a la tawlh pah zel a. A duanga sah fuh theih mai loh takah chuan Ngamtawna chu a thinrim kher mai. Vawra chu sah leh tum ni awm tak hian a chem chu an lek kang uai a. Vawra'n zuan sawn a tum leh lai tak chuan bawh chilin Laltualah chuan an tlu ta rup mai. Chem chu an la hum ve ve vangin an chem kenna ban chu an invawn sak ve ve a, an inelh ta ngian ngian mai le. Chutah Vawra chuan a ke chu tawm chhovin Ngamtawna dulah tak mai chuan an do siah mai le. A thei ang tawk ana chuan an tlawh zui pawpin Ngamtawna chu hnung lama tlu phei dawr mai. Vawra pawh rang tak chuan a insiam rem nghal a. Ngamtawna pawh inring leh nghalin tuala chirh chu an kai luai mai a. Vawra chuan a chem chuan hum ngheh sauh pah hian, Tunah chuan kei ve aw, tih pahin Ngamtawna lamah chuan an tlan phei a. A chem chuan vai kual pawp pawpin Ngamtawna pawh a tawlh zawt zawt mai. Chutah Vawra chuan a chem vai chuan chawl thutin Ngamtawna chuan a rawn zuan nghal a. Chu chu vawr a lo chan ruk a ni. Ngamtawna'n amah sahhlum ngei tuma a rawn zuan chiah tih chuan lo persawnin a chempui chu ngil zet mai hian an vai chhuak a. Ngamtawna chu ek thawtin a dar ve lam chu kau hawk mai. An a ti lutuk chu then tlawk tlawk a. Vawra chuan rawn zuan leh nghalin a tha tawpin Ngamtawna chu an sat leh a. Ngamtawna chuan a chempui hmanga lo dang hram hramin a sa tu tha pek chu a na bawk sia, a tawp a tawpah chuan a chem chu thlauh ta. Hnung lamah chuan a tawlh zawt zawt mai. A insiam rem leh hma chuan Vawra chuan an tlawh thal leh thuai a. Laltuala chirh diek chu a deng per chuai mai ni. Mahse, pasal tha ni bawka rin aina tur a chhel phian mai. Rawn indawm tho leh ṭawk ṭawkin a chempui chharin Vawra chu a rawn bawh leh ta. Thi leh thih tiin Vawra chu sah hlum ngei tumin a chempui chu a rawn vai thuak mai bawk a. Vawra chuan lo bum zauhin Ngamtawna nak thler hawk khawp chuan an lo sat a le. Thisen chu rawn baw zawih zawihin chet sawn tum tawh lo chuan a ding khur char char mai. A dar leh nak hliam atang chuan thisen rawn chhuak zawih zawihin a ban vei lam chu hman theih tawh loh tih hriat tak hian a uai hnup mai a. A kut ding lam chuan a chempui ken lai chu a la hum reng thung a. Mipui chu an ngawi thup mai. Vawra pawh chuan Ngamtawna chu kut thlak zui tum tawh lovin ngawi reng chuan a lo nghak a. A tawpah chuan Ngamtawna chuan. E, a tawp in thleng law law teh ang, tiin Vawra sah tum chuan a rawn pan phei leh ta. A chempui a vai chhuak chiah tih chuan Vawra chu lo per sawnin Ngamtawna ban chu chempui hriam lo lam chuan an khawng zawt mai le. Ngamtawna chuan a chempui thlauh nghalin Vawra chuan a sir zawngin a nak thawlah chuan an tlawh leh dawt a. Chutah zawng Ngamtawna chu Lalin tual a tlu leh thlawr mai. Tunah zawng tho leh chi ni ta lo. Vawra chuan Lal chuan enin, Lalpa, an nunna em chu ka laksak thei lo a ni. A thi leh dam chu i rel turah ka dah e. Han tiin Lalrumvunga chuan neih la leh Ngamtawna chu an dam chhuak zo dawn chuang lo tih a hriat avangin a tlangvalte chu an lu laksak mai turin a ti ta. Ta zawl tlangval la dam awm chhun pathum te hnenah chuan Lalrumvunga chuan, Tunah hian in nun ka zuahsak dawn cheu a, haw vang vang ula, in lal hnenah chuan thil awmzia hi in hrilh dawn nia, kuang sih lal pawi khawihtu nih pawizia in hrilh ang a. In lal chuan amah bumtute vanga ka khaw lam hawi a hriam a lek leh nih ngat zawngin a khua chu ka chimih thak tawh dawn a ni. Tunah kal nghal ro, han tiin ta zawl tlangval pathumte chuan engmah pawh sawi tawh lovin khaw lam pan chuan an tlan ta nal nal a. Khuangsih mipuite chuan lo eu dur durin thenkhat chuan lungin an lo vawm bawk a. Mipui lam an ṭin hnu chuan Lal chuan Vawra chu a ina lut tur an sawmin Lal in an luh chuan Lalrumvunga chuan. Tlangval, ka upa te leh pasal tha te atangin min chhanchhuah dan tura i ruahmanna siam zawng zawng ka lo hre tawh a, i chungah hian ka lawm tak zet a ni. I chanchin hi mi sawi chu ka lo hre ve fo tawh a, vawiina in inbei lai ka hmuh khan engkim ka awih thei chauh a ni. Rin aiin an sawi uar lo mah mah zawk niin ka hria, an tih chuan Vawra chuan, E, Lalpa, chutiang lam sawi ngai lo ve. Ka van nei hlauh a nih kha. A lan dan chuan a rawn beih chhan cheuah khan keimahni thil tih tam tak a awm ve a, a pawi ka ti tak zet a ni. Tunah pawh an lo kir leh lovang tih hi a sawi theih lo va. Chutiang hunah pawh chuan puih cheu hi ka inhuam reng a nia, a lo ti a. Lal chuan, Tlangval, Suartui khua din lai thil thleng chu i maw la duh tawh suh. Thil tha lo titute kan hrem a, khua tangte hnawt chhuakin an nunna hial pawh kan laksak thin a nia. Kha thil ka ti kha ka inchhir reng reng lo. Dikna tan tur chuan ka ding ngam reng a ni. I sawi ang khan an lo let leh pawh ni thei. Mahse chumi hunah chuan inpeih sain kan lo awm tawh ang. An ti leh chuan Vawra pawh chuan, Suartui khaw tlangval suamtute kha an thi vek tih hi an lo hre ve ngei chu nia. Phubalak tumna rilrun pu pawh ka thiam lo hran lo ve. An ti leh chuan Lal chuan, Nia, eng thil mah hi thup bo thei tak tak pawh ni lo ve. An unauten damthun hriat miau loh chuan thi tur an ruat lo thei lo va. Kan thil tihsual ngeiah pawh thiam chan tuma kan la bei tawk tawk thin hi chu a mak deuh a ni, han tiin. Eng pawh ni se naktu lamah chuan hnehna kan chan lawm nan khawtlangin ruai kan hreh dawn a, min la champui ve aniang chu, tiin an sawm leh a. Vawra chuan, A, Lalpa, min hrethiam la, Hliappui lama kan chhungte hian min lo nghak rei lutuk tawh dawn a, ka pahranga phei hi chu a thi bo tawh an ngai hialin ka ring. Muang thei kan ni tawh lo a ni, tiin a lo hnar a. Lal pawh chuan hrethiam takin chelh zui chu a tum ta bik lo. Reifen titi leh hnu chuan Vawra chu an thlen in lam panin a kal ta a. A haw kawngah chuan amah ngaisanga lo dinchilh tun tam hle mai. Thenkhat chuan zu no te an lo pek bak a, thenkhatin chaw eiah te an lo sawm a. A thlen in a va luh chuan a pa Hrangkima leh inneitute chu lo awmin Zaluta chuan, E khai, pasal tha vawr a, tih pah chuan a lo ding hluai mai a. Kan khaw mipui chuan i huaisen zia kan sawi bang tawh dawn lo a nih hi. Mi sawi hriat aiin a taka an hmuh meuh chuan a dan a dang e. Pasal tha dik tak chui lo ni. An tih charh charh chuan Hrangkima pawh chuan lo tui hnihin, Vawra, min an sawi dan che ai hian i lo huaisen zawk a ni. Vawiin chu i che pui rep rep hle mai. Ka dam chhungin khatiang taka hmuhnawm kha ka la hmu lo ve. An tih ve chap chap chuan Vawra chuan, Ngawi teh u, ka van neih vang mai mai ni. Min sat bung rum lo chauh chu nih kha le, a lo ti mai a. Zaluta chuan, Ti teh suh, khang ho khan a khawih pawn khawih fuh thei lo che nih kha, a lo ti leh a. Vawra chuan ama chanchin ringawt mai han sawi chu a duh vak lo deuh a. A, engpawh ni se, thu dang i sawi teng u. Ka ril te pawh ṭam tawh nia, nui chung chuan an ti a. Zaluta chuan, E, kan lal chuan chawi a sawm na che nge? A va ti mak ve, a lo ti a. Vawra chuan, A, zanriah kilpuiah chuan min sawm a, a in lama kan riah nghal a ngai bawk dawn a ni, han tiin. An thlenin nu chuan chawi chu lo siamsak nghal mawlh mawlh a. Vawra pawh chuan an bar nghalin zan lamah chuan lal in lamah an thawmhnaw zawng zawng nen an phei dawn tak avangin an thlenin te chungah chuan lawmthu te sawiin an inmang tha a. Lal in lamah chuan zanriah te kilin zan rei tak thleng an inkawm a. Lal chuan chelh zui duh viau mahse Vawra ten an hnial tlat avangin a chelh thei ta lo va. Chumi zan chuan Lal inah riakin a tuk lamah Hliappui khua chu an pan dawn ta a ni. Zing hma takah thovin Vawra leh Hrangkima chu Hliappui lam pan tur chuan an insiam a. Khuangsih Lal Rumvunga chuan Vawra chu silai zen leh a mu thahnem tak a pai a. Vawran lawmthu te an sawiin a lo kir leh lamah a rawn tlawh haw leh tur thu te an sawi ve a. Tichuan hliappui lam panin an chhuak ta. Chawhma tha zet an kal hnu chuan tukṭhuan buatsaih pahin kawrte kamah chuan an chawl a. Vawra chuan kawr kama Ronald pum chuan satin chawchhumna turte siamin an thuah fai a. Hrangkima chuan meite lo nunin thingte a lo fawm ve bawk a. An buhfai kente chu Roburah chuan an chhumin chawhmeh atan an sarep ken leh tumbu chu an chhum pawlh a. A hmin hun nghah pah chuan titiin vaibel an pak khu tual tual a. Vawra chuan, Hei, Pahrang, kan Lallianvunga te chhungkua hi eng nge mawn chanchin ni ta zel le? Pasal tha dar chawka chungchang te kha i hre zui ta em? Ti an zawh chuan Hrangkima chuan, Nia, kan Lallianvunga hi a hma ang lo tak maiin a khawsa zia hi danglam daih tawh mai a. Tunah chuan min ngaitlawm leh kawm nuam tak mai a nia. Pasal tha dar chawka leh kan Lalfanu dar chawi pawh An intuah rem tawh a, hliappui khuaa an inbeng bel nghe nghe a ni. Thil hi a inthlak danglam chak khawp mai. I hmuh hunah chuan i awih lo zawk ang, an ti a. Vawra chuan, Pasal tha dar chhawka leh Lalfanu dar chawi an intuah rem thei chu a lawmawm mang e. Mahse kan Lallianvunga inthlak danglam hi ka awih zawng a ni lo tawp mai. Tunah chuan lal a nih tawh loh avangin a inla lian thei lo a ni mai a. La ni ngat se zawng, a mize pangngai kha a la pu tho in ka ring. Kan dinhmun a zir hian kan inher rem mai mai a ni, a lo ti a. Hrangkima chuan, A nih pawh ni mai thei ni. Tuna kan lal hrat liana hi lal fel tak mai nia. A unaupa Lianvunga pawh hi a inchhungah chen tirin A rorelna engkimah hian a telh ve thin a. Khua kan han lut anga thil awmzia chu hrethiam mai ang. An tih leh chuan Vawra chuan, Ni e, a sawi a sawi ringawt hi zawngin engmah hi chiang tak tak lo va. Engpawh ni se, tun anga kan kal zel a nih chuan naktip velah chuan khua kan thleng hmanin ka ring a. Khawian lai chuan khua lut lo hram ila tha nge. Mi hian min hmu tam lo se ka duh, a ti leh ta. Hrangkima chuan, E, chu zawng i duh dan dan a ni mai e, lo ti ve maiin. A nih leh, ka thianpa Vanzau te chhungkua kha eng nge an an tak? Tiin Vawra chuan an zawt leh a. Hrangkima chuan, Vanneihthlak takin Vanzau te chhungkua kha him takin an inhmukhawm leh thei a, ngaihtuam an ni hran lo ve. Hliappui khua lo cheng nghet tawh sa te hi an fel em mai bawk a. An tih leh chuan Vawra chuan, Anmahni ngaihven tura ka kal vat thei lo hi a hreawm ka ti khawp mai. Hmuh thuai thuai ka chak tak zet a ni. Suartui khawmi leh sa tlan chhuah tak loh tam tak an awm ni khan i sawi a. Khang ho chungchangah khan eng emaw han hriat belh tei nei em? An tih leh chuan Hrangkima chuan, A, engmah han hriat zui em em ka nei lo va. Mahse kan lal khian eng emaw tawk chu hriat a neiin ka ring. Khawthlen hun ei la zawt dawn nia. I lakah chuan engmah zepin ka ring lo ve, a lo ti a. Rei vak lo an ti ti leh hnu chuan chaw leh chawhmeh te chu a hmin ta bawk a. Tukṭhuan puar tak an bar hnu chuan hliappui khaw lam panin an inchhir chhuak leh ta. Chutianga ni hnih zet mai an kal hnu tlai lam ni tlak dawnah chuan Vawra te chuan hliappui kawt chhuah chu an thleng dawn ta. A la hma deuh avang leh mi feh kal i lo te an la tam dawn avangin khaw lam pana kal chhunzawm tawh lovin a ramhnuaiah chuan an thu khawmuang a. Hrangkima chuan, Vawra, a engatia khaw en lai lui duh loh tlat mai le? A'n ti leh hnuhnawh a. Vawra chuan, A, eng dang vang ni lo ve. Kan kal hah si a, kan thlen zan tal hi chuan hahdam a awm ka duh a ni. Mi tu pawhin min bawh buai lo se ka duh deuh, tia lo chhangin Hrangkima chuan, Chu zawng thil theih pawh nih ka ring lo ve. Kei lah duh aiin ka thang rei ta. Ka chhungte hian mo an lo lawm daih tawng em tih pawh sawi theih tawh lo a nih hi, a'n tih chuan Vawra chuan, A engvang chuan nge mawi tel lova an lo lawm ngawt ang le? I rilru hmanhmawh vang mai mai nih kha, tia lo nui hak hakin, Kan mo tur chu eng ang mi nge maw nih reng reng le? Tih an zawh chuan Hrangkima chuan, A, hliappui khua lo cheng hlun tawn nia, chhungkaw pangai tak an ni. Man leh mual paw'n phu tam lem lo va. Mahse keini pawh pem thar mai kan nih vangin an phut ang zat kan la pe tlak thei lo va. Chuti chung pawh chuan min hrethiam ta tho va, inneih chu kan puitlin thei dawn ta ni. Ka pa hian inchhungkaw hmel hmuh hrim hrim a duh vangin ka rawn kal vang vang a ni, an tih chuan Vawra chuan, E, min ngaih pawimawh vangin kan lawm tak zet a ni. Khuai awm lai khan ka pa te khan engmah an hrilh duh lo che a, kan thil pek i lak duh lo an rin avangin ka nu leh pa khan inmolawmna atan Thi tlem a zawng chu min pai tir a, an tih chuan Hrangkima chu meng kawk mai. Vawra, eng emaw beisei lo kal kan inring tihna em ni? He thil hi chu kan in unauna ngheh leh zual nan ka ti mai nia. Khati zawng a inngai dawn a nih chuan ka lawm hauh lo mai, an tih chuan Vawra chuan, E, Pa Hrang, kan thil pek tur che hian kan in unauna ti chhe dawn reng reng lo. A nihna takah chuan keimahni hi nangmahni ngaihven a lo kal hmasa zawk tur kan nia. Thil pek tam pawh ni lo, lo ngaikawi lo hram teh. Ka pu te hnenah pawh tha takin min sawisak dawn nia, tiin a ngen ta. A tawpah zawng Hrangkima pawh chuan, E, Vawra, ka pa te chu an van lawm dawn tak em? An mittui a tla hialin a nia ka rin ni. Titeh i kal thuai thuai teh ang, a ti ta chung mai a. Khua pawh thim chhulh tawh vangin Vawra te chu khawchhung lam pan tur chuan an kal leh ta. Khuan luh meuh chuan a thim chiang viau tawh a ni. Fur lai ni vangin khawlai chu diak em em mai leh nghal a. Vawra chuan a pa Hrangkima te in lam chuan pan vang vangin kalkawngah chuan min tawk zeuh zeuh a. Mahse Vawra hmel hriat tu erawh chuan tawk fuh lo. Hrangkima tein an thlen chuan zanriah kil turin an lo inbuatsaih mek a. Inchhung an han luh chuan Vawra pa thianpa Pu Hrangkapa te chhungkua chu mak tiin an khat a. An lawm lutuk chu zanriah pawh kil zui ta lovin an ri luih luih mai. Hrangkima pa Hrangkapa chuan, E, Vawra, kan lo beisei reng tawh cheu asin. I hmel kan hmu thei chu a va lawmawm em? Han tiin Vawra chuan, Nia, ka pu, rawn ngaihven hmasa tur cheu kan nia. Hetia nangmahnin mi rawn zawng chhuak hmasa ta hi a zahthlak khawp mai. Min ngaidam dawn nia, tiin ngaihdam chu an dil a. Pu Hrangkapa chuan, E, Vawra, chutiang a ni lo ve. Theihtawp in chhuah tih kan hria lawm. Sala hruai vek kan nia. Inngaihven zui vak ngaihna kha awm bik lo a tin ni. Inthiam lo reng reng su. Tiin a lo tawng thla muan a. Vawra chuan, Ka pu, hei ka pa ten in molawmna atan tiin min ken tir a. Tam phei chu ni lo. Tih pah chuan a ipte atangin thil fun pakhat hi an phawrh a. Chhuatah chuan dahin a an phelh darh chu le. Thi fun a lo ni reng mai a. Pu Hrangkapa chuan a fapa Hrangkima hnenah chuan, Hrangkim, hetiang hi la lo turin ka tih che kha, a ti nghal khur khur mai. Hrangkima chuan, A, ka pa, engmah min hrilh bik lo. Khua kan rawn luh dawnin Vawra hian min hrilh chauh a, tih ngaihna awm tawh lo a ni, a lo ti a. Pu Hrangkapa chuan, E, Vawra, he thil hi chu kan la thei lo vang, i hawn let leh dawn nia, tiin Vawra chu pek let an tum a. Ani chuan, Ka pu, ka nu leh pa ten hei an thawn che nia, in beisen rin vang a ni hauh lo va, Kan in unauna tih ngheh leh zualna tur leh in mo neih tur kan lawmpuina cheu a nih hi. Ka pa nena in inthian thatna avang tal pawhin hei hi chu i lak a ngai, a lo ti ve tlat mai sia. Chutianga rei ngial an inhnawn hnu chuan Pu Hrangkapa te nupa chuan mittui tla zawih zawih chungin vawra thil pek chu an la ta. Pu Hrangkapa lawm lutuk chuan. Vawra, kan chunga inthatna hi engtikah mah kan theihnghilh tawh dawn lo a nih hi. Ti hi chuan man leh mual pawh kan tlak thei dawn ta e, a an ti ban chuar chuar mai a. Pu Hrangkapa te chhungkua chu an hlim teh e. Nupui nei tur ber Khamliana phei chu. Lawm avangin a tap ve hial a. Pem thar leh saltang chhuak hlim tan chuan chutiang thil pek chu beisei phak pawh ni lova, an beisei ber vawra te an lo thlen takah chuan hlim takin zanriah chu an kil ho ta a ni. Zanriah bar khamah chuan vawra chuan Hrangkima hnenah, Ka pa hrang kan thleng hlim chauh ni mah se, Vanzau te in lama len chhuah ka duh hle mai, an tih chuan Hrangkima chuan, E, inthlahrunna tur awm lo ve. Zuk tlawh vat la tha zawk ang. Vengmawng lam deuhah khuan an awm a. Hei, kei lah ka chhuak hman tawh si lo. Ka fapa hian a zuk kawh hmuh dawn che nia, a lo ti a. Tichuan Vawra chu Vanzau te in lam pan chuan Hrangkima fapa nen an chhuak a. An zuk thlen chuan Hrangkima fapa chuan, Hei, helai hi nia, ka let san leh mai ang che. Tian kawkin Vawra chuan, Naupang fel tak i ni, han tiin Hrangkima fapa pawh chu a tlan haw leh nghal nal nal a. Vawra chu a thianpa Vanzau te kawm chhakah chuan an ding vang vangin inchhung lamah chuan mei a eng teng teng a. Hmeichhe pahnih titi thawm ni awm tak chuan hriain kawm chhak atang chuan, In awm em? an ti dut a. Inchhung atang chuan Vanzau a nu Pi Rozami chuan lo chhangin, Aw awm e, lo leng ro khai, a lo ti dam diai a. Vanzau a teina vawr an lut chiah chu Vanzau a nau tleirawl Chhuanthangi chuan, Awi u vawr, a lo ti a. Chutah Vanzau a nu Pi Rozami pawh chuan, Aw haw, vawra a va mak ngai ve. Hmuh leh che pawh kan inbeisei tawh lo asin, lo thu teh khai, a lo ti chul mai a. Vawra chuan, Ka nu zam, in lo dam maw? Khawkar te hlat takah chuan tum angin ka rawn ngaihven vat hman lo cheu a ni, han tiin. Khawi enge Vanzau a hre hraw pawh hi nula rim leh tawh em ni? A'n ti tlang nghal pawr a. Chu thil an zawh chuan Pi Rozami leh a fanu Chhunthangi chu an ngawi ran mai a. An biangah chuan mittui luang zawih zawihin vawr a ngaih tha lo chuan, Ngawi teh ka nu zam, ka thianpa chungah chuan eng nge thleng a? A'n ti leh chuan Pi Rozami chuan harsa tih hmel zet hian, A, Vawra, i thianpa chu Vantei zawng turin ni thum kal ta vel khan a chhuak ta ni. Dan kan tum pawhin kan dang thei si lo va, a ti ta mai a. Vawra chuan ngawi vang vangin Pi Rozami bawk chuan, I thianpa khan i lo lan vat beiseina nghak thin che a, mahse i hmel hmuh ni kha kan nei thei si lo. Vantei chanchin pawh engmah kan hriat tak lo vangin amah pawh khan a vei zui em em lo va. Mahse hmanni lawk khan saltang chhuak thenkhat ka atangin Vantei chu a la dam thu hre hlauh mai a, kan dang zo ta lo a ni. A'n ti leh chuan Vawra chuan, E, Nuzam, ka thiam loh vek a ni. A tirah khan engkim chingfel hmasa tur ka nia. Ka thiante ka thlahthlam hma lutuk a ni. Ka thianpa Vanzauva chu khawi ram lamah nge maw kal tak ang le? A'n tih ngal ngal chuan Pi Rozami chuan, A kalna tur lam chu sawi hauh lo va, mahse saltang lo tlan chhuak ho hnen atangin Vantei awmna khua chu i hriat mai theih ka ring. Vawra, ngen tak meuhin ka ngen a che. I thianpa te lo chuan kan dam khaw chhuak zo dawn lo a nia, a ti leh ta. Vawra pawh chu a hnuk a ulh teuh mai. A thiante ngaihven har lutuk chu a inthiam lo tak zet a. Vantei pawh a la dam a nih ngat chuan Zalawma pawh a la dam mial thei a. Vanzau atan ngawt chuan va chhan chhuah chu thil thei ni dawn si lo. Vawra pawh a ngaihtuahna a buai nak mai. Pi Rozami hnenah chuan, Nuzam, ka thianpa chu la dam a nih phawt chuan ka zawng hmu ngei ngei ang. Mahse tunah chuan ka kal nghal thei lo va. Ka pu Hrangkapa te Molawm hian zo phawt mai sela. Vanzau te zawng tur chuan ka kal ve nghal ange. An tih chuan Pi Rozami chuan, Ni e, Vawra, tawng mawi lo ni lo se, i thianpa kha i chungah hian a vui thin asin. In inthen tak hnu khan i lo lan hi a beisei thin khawp mai a. Tuna kan awmna khua kan va kir a kan inhmuhkhawm ni pawh khan i chanchin hi a sawi bang lo va. Tun hnai deuhah phei kha chuan i lakah hian a lungawi lo va, kan mi chhiat em avang hian min thlahthlam ta a ni, a ti thin a. Vantei dam thu hriat hnua kal a tum pawh khan a hnenah nangmah rawn pun hmasa phawt tur chein ka ti a. Mahse ani chuan nangmah rawn zar buai che kha nuam a ti lo va, a maina kal phah ta a ni. A'n ti leh phei chuan Vawra chu a rilru na tak zet mai. Ni e, ka nu zam, keimah thiam lo a ni. Ka thiante chu ka zawng chhuak em em ang. Kawl kil tawp thleng pawhin ka zawng mai ang. Chu chu ka tiam a cheu. A'n ti charh charh a. Pi Rozami te nufa pawh an thla muang ta deuh a. Vawra chuan a tuk lama len leh tur thu te hrilhin a chhuahsan ta. A chhuah hnu chuan a ruak deuh huai hian a inhria. A thianten an mamawh ngawih ngawih lai a, engmah ti thei lova awm chu pawi a ti a, inse ruh teuh chungin a thlen in lam chu a pan leh ta. Hrangkima tein a thlen chuan Molawm dan tur chungchang vel sawiin Chhungkhat hnai te chu an lo leng khawm luih luih mai. Suartui khawmi leh sa deuh vek an lo nia. Vawra hmel an hmuh chuan thenkhat phei chu insum zo lovin an tap nghal rawi rawi mai. Hrangkima chuan Vawra lo kal chhan te chu an sawi a. Suartui khawmi leh sa lo ni thin te chuan an pasal tha chu zah taka chibai han bukin an chhungkaw chanchin te sawiin an ri hlut mai. Zante rei takah chuan Vawra chuan, Pahrang, Zawlbuk min va kaipui dawn em ni? Mahni chau a kai chu ka zuam lo deuh e, tiin Zawlbuk kaipui tur chuan an sawm a. Hrangkima pawh chuan hnial lem lovin Zawlbuk lam pan chuan an kal a. An va thlen chuan a lo reh deuh thup tawh mai. Meipui erawh chu a lo la alh hlat hlat a. Tlangval tlem a zawng lo la mengin Hliapui khaw Zawlbuk bawhbel an bawh liam rual chuan Hrangkima chuan, Hei, lung chuan khaw lamin Zawlbuk min tawmpui dawn a, an tih chuan Valupa chuan, E khai, khual tha niang maw? Tlangval te u, in puan hlap khan thehkhawm ro le. Zan te rei tawh sia i buan rih lo mai ang, an ti liam puat a. Tlangval ho chuan an puan hlap te chun thehkhawm sap sapin, Valupain Vawra hmel an hmuh chian chuan mak tih hmel zet hian, Uai, nang hi, Suartui pasal tha hming thang chawng Vawra lah ni reng chein, i hmel ka hmu thei chu ka va lawm em? a lo ti hlut mai a. Vawra lah chuan, Ngawite, pasal tha ti an chhiar tham pawh ka ni lo ve, inzawlbuk kai min phalsak avangin ka lawm e. An ti daih a. A mutna tur an siam sakna lam pan a tum lai chuan kil khat atang hian Suartui pasal tha a ni. A khua te pawh chhan him zo lo kha maw? Ka buan hma chuan Zawlbukah hian a riah ve rem lo vang, a rawn ti ta tlat mai a. Vawra chuan, A, kei zawng buan tham ka ni lo ve, min hrethiam teu khai, a lo ti a. Chutianga Vawra rawn tawngkhumtu chu Hliapui pasaltha chuan tawlawl le an buan chak kai rum a nia. An val upa te chuan lo khap sap sapin mahse kai ruma chuan Suara tui kho velah hi kan buh zem ringa nung mai mai an nia lawm le. Khawi nge buan khat tal a daih em kan en chin ang chu tih pah chuan a rawn ding chhuak ta nge nge a. Vawra chuan. E khai, Hliapui pasal tha hma ding tlak ka ni lo ve, min hrethiam rawh khai. A'n ti leh pawh chuan Kai Ruma chuan a awih duh tlat lo mai a. A tawp a tawpah chuan Valupa te chuan, Ni e, Vawra, han buan ta mai che, an lo ti ve ta. Vawra pawh chuan chuti tak maia amah tham lo tu leh Suartui mi leh sa te hmusittu chu na lu a awm lo a vawrh ngei tum ta. A puan vente sawi chingin kai rum a hmachhawn zawng chuan a ding ve ta at mai. Tlangval mu tawh te pawh chuan hmuhnawm awm dawn tih hriain meipui chhawm belin an tho leh vek tawh a. Chutah kai ruma chuan, Suartui tlangval ka buan tawk ka la hmu lo va, khawi nge an pasal tha chhuan vawr, tlan chhe du du chu kan buan ve chhin ange, han ti leh kherin Vawra erawh chu a ngawi ran tawh mai a. Valupain, Khaile, tan ru le! An tih leh chuan Vawra leh Kairuma chu an kawngah puan an venah chuan an indawm nghal chat mai. Vawra chu a thianpa Vanzau a chanchin a hriat avanga a rilruna leh thinrimna a inpawlh nawk lai a, Hliapui pasaltha Kairumana an tawngkhum leh kher avang chuan pawisa ka nei tlem riau tawh mai a. An indawm deuh chiah tih chuan Vawra chuan, Khai aw! Tih pah chuan Kairuma ṭan khawh hmain Zawlbuk chhuat ri dawt khawp chuan Kairuma chu an vawrh teh reng a. Tlangval ho chu ngawi thup mai. Chung tlangval ho zingah chuan suar tui khawhlui pawh an awm ve nual a. Mahse Vawra ṭan zawng chuan awn chhuah ngam chuang lo. Kairuma thinrim leh zak deuh bawk si chu rang tak a rawn tho leiin Vawra puan ven kawngah chuan an dawm leh a. Eo, ka inrin hmain in chet thut chu le. Tunah chuan kei ve aw. Ka insiam rem hmain min vawrh mai mai nih kha. An tih chuan Valupa chuan, Umm, khai le, in inring maw? Tan ro le. An tih leh chuan Kairuma chuan Vawra chu vawrh bin dawp tumin a tha tawp chuan an chawi dawn a. Mahse Vawra chu a che lawih ringawt mai. Chu veleh Vawra chuan, A nih leh khai aw, suar tui pasal tha dawi zep hi kan tang ang e, tih pah Kairuma chuan phawi vawkin Zawlbuk bang deng dawt khawp chuan an vawrh leh ta le. Hliappui tlangval leh val upa te mak ti chuan ka ho mai. Kairuma chu thei leh thei lo hian a rawn ding chhuak leh a. Val upa te chuan an pasal tha chu a thin a rim mai an hlau vangin thinphu dep dep chuan an lo thlir a. Mahse rin loh tak maiin Kairuma chuan bai sulh sulh chunga Vawra chu rawn panin, E khai, pasal tha, ka hneh ngang lo che ni. Ka lo tawngkhum dan che vang khan min ngaidam dawn nia, tiin ngaihdam chu rawn dil ta. Vawra chuan, Nia, a nihna takah chuan i tawng dan kha na ka ti ve khawp mai. Ka thin pawh rim deuh a, eng pawh huamin theihtawp kan chhuah ta nih kha. Khatiang taka vawrh che kha a tirah chuan ka tum bik lo, a lo ti ve mai a. Kairuma chuan, E, keimah thiam lo a ni. Titeh, i inngaidam tawn teng khai. An tih takah zawng Zawlbuk tlangval te thawm chu a tha hem hem kher mai. Lo au dur durin Vawra leh Kairuma pawh tha tak chuan an inngaidam tawn a. A tawpah chuan Valupa chuan, Nia, tlawm zawk nih chang a awm a, chak zawk nih chang pawh hi a awm ngai e. Chung hunah chuan kan chan tawkah lungawi dan kan thiam a ngai ni. Kan pasal tha te chungah lawmthu kan sawi e. Tui takin i mu tawng u khai. A rawn tih takah chuan Zawlbuk a riak tlangval te pawh chuan thawm nei zui tawh lovin mut hmun chu an rem ta. A tukah chuan Vawra chu hma takah thovin Pu Hrangkapa te in lam chu pan a. A zuk thlen chuan a pute chhungkua chu lo tho vek tawhin A tuk mai mo lawm tur an nih vang chuan kut awl reng reng an awm lo. Pu Hrangkapa'n Vawra hmel a hmuh chuan, E, Vawra, kan Zawlbuk chu enge an? a lo ti vat a. A nuam khawp mai, in tlangval te pawh an fel e, ti a lo chhangin Vawra leh Hrangkima chuan Luhka leh Leikapui chhe lai deuh te chu an thawm tha mawlh mawlh a. Chutia anmahni tawk an buai laih laih lai chuan Suartui khaw mi leh sa lo ni thin. Vawra chanchin lo hria te chu an rawn thleng ta sup sup mai. Vawra hmel an hmuh chuan an lungte chhe tharin thenkhat phei chu an han tap leh ri a. Vawra pawh chuan thil kal tawh chu theihnghilh tur leh a hnual zawnga thil thlir lo hram tur a lo hnemin a lo fuih ve mawlh mawlh a. An hnathawh pawh chhunzawm ta lo chuan inleng kawmin an buai ta. An hlim tlang bawk a an nui dar dar reng mai. Chutih lai chuan an khawtlang au hi rawn thleng ve hlawl mai a. Pu Hrangkapa chuan lo chhawnin, E khai, let thanga lah ni rengin enge ni ta? a lo ti a. Tlang au let thanga chuan, A, Pu Hrang, eng dang ni lo ve. Kan lalin i mikhualpa hi lengah sawm a ni, a rawn ti a. Pu Hrangkapa pawh chuan hrethiam takin, E, Vawra, lalin a hmu duh che nih chu, han kal tawh khai! A'n tih chuan Vawra pawh chuan hliapui tlang au chu a zui chho ve ta. Lal in an luh chuan hliapui lal Hratliana leh a upa te baka Suara tui lal ni thin Lianvunga pawh lo thu ve a. Vawra hmel an hmuh ve leh chuan Lal Hratliana chuan, Ekhai Vawra, kan lo beisei reng tawh che sin. Ka khuai lo zin chuan mi rawn hriat tir hmasa la tha tur a nia. Thlen in nuam deuh te pawh ka lo siam sak tur che a, a lo tih chuan Vawra chuan, A, Lalpa, min hrethiam la, ka pu te an awm tho avangin an in lamah ka innghat ta a ni. Vawiin lama rawn lan chhoh kha tha zawkin ka hre deuh a, a lo tih chuan Lal chuan, A, engpawh ni se, sawi tur tam tak ka nei a, hei ka nau Lianvunga pawh hian sawi tur a ngang. Tu khatan sawi vek sen a ni lo va, eng ti tura lo zin nge mawi nih reng reng le? Ti an zawh chuan Vawra chuan, Lalpa, mo lawm tura lo kal ka nia, tin ka thiante zawng tura lo kal ka ni tel bawk, an ti leh chuan Lal chuan, A ni tak chu maw le, i thiante chu inkhawhlui ami te kha niang maw? Lo tiin Vawra chuan a nih thuin a lo chhang a. A nih leh Vawra hei, ka nau Lianvunga nen hian i chanchin hi kan sawi thin a. Amah phei chuan i lakah hian ngaihdam dil che duh a ni. Ka nau hi i ngaihdam theih ka beisei. A tih lai chuan Lal Lianvunga chuan, Ni e, Vawra, engkim hretui nia. Ngaihdam han dil che pawh hi a zahthlak ka ti zawk a. Mahse, inchhungkaw chunga ka thil tih vang hian ka inthiam thei lo va. Min ngaihdam theih ngei pawh ka beisei a ni, a lo ti vei duai a. Vawra chuan, Lalpa, engmah ngaihdam dilna tur a awm lo ve. Thil kal tawh chu i theihnghilh zawk teng u, a lo tih chuan Hliappui Lal chuan, E, pasal tha tawngkam zawng a fing thin e. Nizan lama Zawlbu boruak avang pawh khan min ngaidam dawn nia, a'n ti leh a. Vawra chuan, Lalpa, khatiang te chu khawtin dan a nia. Mikhual te chu buan ngai lawm le. Ngaihhuat tur engmah awm lo ve. A lo ti liam leh mai a. Hliappui Lal chuan Vawra chu zu te an zukin an titi malh malh hnu chuan Vawra chuan, Lalpa, ka lo kal chhan tak zawk chu Suartui khawmi leh sa sala hruai awm te chungchangah khan a nia. An chanchin in hre zui reng reng em? Ti an zawh chuan Lalhratliana chuan, E, i khawhlui mi leh sa te chu i la hmangaih hle aniang maw? Kan thei ang ang chu kan han tlan ve na a. Mahse, an vai tlanna tur kha kan nei daih ta bik si lo va. Mahni lawk khan sal thenkhat chu an rawn tlan chhuak a. An sawi dan chuan sal a dam tam tak chu khaw dang an hralh zui ta ni awm tak a ni. Hualtulal Zangama unaute khua atanga lo tlan chhuak te ni awm a. Kan tlan chhuah bak chu thenkhat an thi a, thenkhat chu an hral a nih ber chu. An ti leh chuan Vawra chuan, Lalpa, anmahni hmuh let leh ngei ka duh a, helama ka lo kal chhan pawh an chanchin chiang zawk a hriat ka duh vang a ni. Tlem a zawng tal chu hruai let theih ka inbeisei deuh a, an ti leh a. Lal chuan. Nia, Vawra, i thil tumah chuan dan che ka tum hauh lo va. Mahse beisei a chau khawp mai. Engpawh ni se, tuk thuan ei kham a, Saltang tlan chhuak te kha kovin thu chiang zawk hriat kan tum dawn nia, a lo ti leh a. Vawra pawh chuan, Lalpa, min kohsak theih dawn chuan chu tluka ka tan a lawmawm chu awm chuang lo ve, tiin Vawra chu a pu te in lam pan tur chuan a chhuak ta rih a. Lal inkawt a thlen chuan Thanghniangi Suartui Lal fanu a puanbu pawm bawr luk chunga an in lam rawn pan nen chuan an intawk a. Thanghniangin vawr an hmuh chuan, U vawr i lo zin a ni maw? Mak tih hmel zet chuan an ti a. Ekhai, Thanghniangi lah ni rengin, I hmel tha lutuk ah ka hai dawn che lawm, i dam thin maw? An ti ve hlut a. Thanghniangi chuan, Aw, kan dam tlan lai tak a ni e. Hei, nizanah ko dar chawi te inah puan kan bang a, ka riak zui alawm mawle. An hmu chak ve tawh ngawt ang che. Zanin lamah va leng la kan inhmu dawn nia. An tih zui zat chuan Vawra chuan, E, nang berin i tih te chuan niang hmiang, u dar chhuak a awm em? An tih chuan. Aw, an awm kim lai tak a ni. U Vawr, lo leng tak tak rawh aw. Hrilh tur che ka nga nia. An tih leh chuan Vawra chuan, Eh, leng tuk e a, ka la cham rei dawn alawm. Lo tiin. Tichuan an kalna tur lam ve ve panin an inthen ta a. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leng a. Damte kan awm chuan he thawnthu hi chu kan lo intiam tawngin naktuk zanah pawh kan dah tlang leh dawn nia.